Mi laklawh a awm theih loh, ziaktu Sangte Ronald. Mathaia bung 12 chang 30, Tu pawh ka lama tang lo chu mi do a ni. Tu pawh mi lak khawmpui lo chuan a ti darh a ni. Mihring chungah hian thu nei thin an awm a, a thu kan awia bawi chu kan lo ni maiin Pathian tana nung kan nih loh chuan Setana tana nung kan lo ni tawp a ni. Mi laklawh a awm theih lo va, thil tha tih tur kan hriat te pawh han ti ve thin mah ila, kan vela milem bia te thil tha tih ang tho a ni ang. Kan felna tura Pathianin a Fapa min rawn pek rinna lovin ama lamah thil tih theih kan nei miah lo a ni. Pathian lama tang inti thei chu kan ni vek mai thei e. Mahse, kan intih rual hian kan rilru hian thiam loh min chantir thin si a. Sual em em lo, inkhawm leh rawngbawlna hrang hrangah pawh inhmang ve thei zel pawh kan lo ni thei e. Kan felna Krista rinna lo chuan sual lama tang kan ni tho tho. Krista a awm kan nih tawp loh hi chuan kan mihringpuite fel tih pawh ni mah ila, Pathian lama felna kan nei chuang miah lo. Ka do lova. Ka tih darh kher pawh ka hre lo ti ringawt mah ila, Lalpa rinna a kan awm lo a nih chuan amah dotu-ah min sawi hmiah si a. Lak khawmpui lo pawh ti darhtu-ah min puh hmak mai a nih hi. Kan inngaih leh inhmuh dan ni lovin chatuana ding tlat tur chu Pathian thu hi a ni si a. Chuvang chuan thiam changa kan awm duh a nih si chuan thil tha kan tih theihna Krista rinna a kan awm hi a lama tanna leh kan lak khawmpuina chu a ni. Ang awma khawsaka kan felna nia kan hriat te hi Pathian pawmtir tum ang maia khawsa hi Ringtu intite zinga a tam zawk hi kan ni hial angem le a tih thei a nih hi. Krista eng pu chhuaktu ni lo, mi in kan nuna an hmuh miah loh, inkhawm peih tak, Pathian thu sawi tur hre tak leh nihna pawh chelh nual hi kan lo ni ringawt ang tih hi hlauh tur a ni. Mathaia bung 15 chang riatah chuan, He mite ho hian an kaiin mi chawi mawi a, an thinlung erawh chuan mi hlat si a tih kan hmuh ang hi kan nih chuan Pathian thinur kan chungah a tla ang. Hebrai bung 11 chang rukah chuan, Rinna lovin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo. A lo tih ang hian thil tha kan tih theihna, thil tha ti atan Krista Isua ah siam leh kan awmna tura buatsaih lawk a nihna ang taka Pathian Fapa rinna a kan awm hi a ngai. Chumi tur chuan a thu in min hrilh anga Lal Isua Kraws a a thihna leh thawh lehna avanga sual lam kawngah te thi tawhah lo inruat ve in Pathian lam kawngah erawh Krista Isua ah nunga lo inruat ve tur kan ni. Sual thihsan tawhtu ah chuan sualna in kan chungah thu a nei tawh lo. Krista Isua a nunga kan inruat a nih tawh chuan sualna nena inchiah piah leh tur kan ni tawh lo. Pathianin min dahna anga nung lo, sual nena la inthurual thei reng kan nih chuan Krista thihna leh a thawh lehna hmanga thlak danglam vek kan nih tawhna rinnaah kan awm lo tihna a lo ni dawn a. Ringtu tan lo chuan vanram kawngka hi hawnsak kan ni lovang. Tunge kan zui zawk dawn le? Setana chuan. Krista thisena lei tawh te hi min ruk bova, min tih hlum a, min tih chhiat vek a tum a. Kan Lalpa Isua Krista erawh nun kan neih nan nun tam kan neihna tura lo kal a ni. Hetah ringawt pawh hian thlan zawk awm chu a lang reng a ni. Bumin i awm tawh lovang u. Thih thut thut tamna karah hian kan tel ve thei reng si a. Khawvel mihring zawng zawng hian thlamuang takin chawl rawh se, min ti mah se, Krista Isua rinna lo chuan kan chawl dawn hauh si lo. Krista ah nun neiin i lo awm reng ang u. Johana bunga chang 24 leh hnih nga. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tu pawh ka thu hria a mi tirtu ring chuan chatuana nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lova, thihna ata a chhuak a, nunna ah a lut ta zawk a ni. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u, a hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chutih hunah chuan mitthi ten Pathian Fapa aw an hria ang a, a hria apiang an nung ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.